Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Who Moved My Cheese? Spencer Johnson ziah kan en ho anga. Thawnthu han sawi ngaihnawm leh han thluaithlum vel ka thiam lo em em a. Mahse, a thu a that em avang leh zir tur tam tak a inphum ruk avang zawkin min lo ngaihthlak sak leh ula. Mihring nuna thil danglam inthlak thleng, change, rawn thleng thin lo hmachhawn dan leh kan lo dawnsawn dan tlangpui tehkhin thu hmanga a rawn tarlanna thawnthu a ni a. A changtute hi sazu pahnih, Sniff leh Scurry an awm a, mihring te chi pahnih, Hem leh Haw an awm bawk a ni. Hmanlai hian sazu pahnih, Sniff leh Scurry, leh mihring te chi pahnih, Hem leh Haw hi an awm a. Maze hmun pakhatah rawn kalin an vai chuan cheese an rawn zawng thin a ni. Maze chu kan hria anga bo awlsam taka kawng an siam luih vel ang chi hi a ni a, a zik zak a a kawi kual nuai a ni. An tlan sut nen, an tlan pheikhawk nen an rawn thawk chhuak thin a. Sazu te chu thil siam mawl mang ve tak an nih avangin thil han ngaihtuah chut chut a han chhut si se lem lo khan an hnim thut thut a, an tlan thawt thawt a, chu chu an cheese saw zawn dan kalphung chu ni mai a. Hem leh haw ve thung chu an thluak hmang khan an han chhut vel a, chipchiar takin rin dan leh an emotion te nen an han bei ta thin a, kha an cheese an hlimna um khan. Nakinah chuan sazu pahnih tang dun chuan cheese thahnem tak awmna cheese station si hmun an va hmu chhuak ta a. Chutiangin mihring te te pahnih pawh chuanin an hmu chhuak ve a ni. Tichuan hlim takin an chen ta thin a, nitin sazu pahnih chu a ngai te tein muang chang lovin hmanhmawh takin hma takah an tho va, Station si chu an rawn pan thin a ni. An tlan pheikhawk te hlipin a hrui an suih a, an nghawngah an awrh mai thin a ni. An mawh ve leh a, an hman leh thuai atan. Hem leh haw te pawhin a tirah chuan muang chang lem lovin cheese awmna chu an rawn pan ve thin a. Mahse, eng emaw ti hnuah chuan ngaiah an rawn nei chho ta a. A tur ve rengah ngaiin cheese kha an tan awm reng turah ruatin station si an rawn panna kawngah pawh muang chang leh thlamuang takin an awm a. An tlan pheikhawk te phelhin bangah an khai tha then a. An hlimpui a, an himpuiah an inngaih bawk avangin an chenna te an rawn sawn hnaih a. An thiante hnenah pawh chhuang takin an sem ve thin a, an rawn hruai ve thin a ni a chang chuan. An hlimzia tarlangtu pakhat atan bangah he thu hi an ziak ta hial a, Having cheese makes you happy, Cheese i neih chuan i hlimpui ang, i hlim ang, tih a ni. Hun a liam hret a, tuk khat chu sazu, sniff leh scurry te chuan station C-a cheese an tlan thin chu a zo tih an rawn hmu chhuak ta tlat mai. Mahse mak pawh an ti vak lem lo a. A chhan chu anni chuan he cheese awmna pindan leh a cheese-a pawh hi en dikin an lo thli thlaiin an lo hnim thawt thawt fo a. A ni telin a te tial tial tih an lo hre sa a. An lo inral ring rilru diam tawh a ni. Tikhan an dinhmun pawh chhut kual chiam lovin an nghawnga an pheikhawk awrh chu la thlain an bun a, cheese dang zawng turin station dang kha an pan leh mai a ni. An buaina kha an ngai awlsam khawp mai a, station si ah khan thil inthlak thleng danglam a awm a, chu chu cheese a zo tih a ni. Chuan anni pawh an inthlak ve leh nghal a, cheese thar zawng turin an che chhuak nghal. Chu chu ni mai, sazu te pahnih rilru put hmang chu. Chuan le, kan mihring te chi te pahnih pawh khanin station si a cheese a bo a awm tawh lo tih kha a rawn hmu chhuak ve leh ta a. Anni erawh hi chuanin ngaia neiin an lo thlamuang viau tawh kan tih kha. Kha an cheese dinhmun pawh kha thli thlaina chang hre lovin an lo awm veng veng a, chuvangin a thawng a, mak tiin an au chhuak a, Hem chuan, Cheese a bo, cheese a awm tawh lo, tiin ring takin a au a. Thinrimin a au chhuak a ni. Cheese chu a auh a auh let leh theih ni awm fahran chuanin fair lo ti takin, Who moved my cheese? Tunge ka cheese dah bo? a ti a ni. A thluak tha zawk nei nia lang si khan thil kha an pawm thiam lo zawk tlat mai ni chu. Haw phei chu a hnual em em a, a depress a. Chuan bangah chuan ti hian an ziak leh ta a, The more important the cheese is to you, the more you hold on to it. Cheese chu i tana a pawimawh poh leh thlah i harsat ang. Tichuan a tukah pawh chuan station C ah bawk chuan an rawn kal leh a, mak ang reng taka cheese chu amah a a rawn let leh an beisei vang a ni a. Mahse chutiang chu a thleng tawh dawn lo tih chu Haw chuan a hrethiam chho deuh tan a ni. An thian sazu te pahnih te pawh kha a ngaihtuah chhuak bawk a. Anni hi khawnge kan hriat loh thil hriat an nei bik em maw ni le? te a ti a. Hem zawk erawh chuanin, Sazu mai an nia, keini aiin an fing thei lo hrim hrim, a ti tak na a. Haw a ngaihdanah ve thung chuan, Sazu aia an fin zawkna an tun dinhmuna an chet lak danah chuan hmuh tur a awm bik tlat lo. An nuna thil rawn inthlak, change rawn thlengah pawh ke pen pui hlei thei lova an vui vai reng laiin, hetah Sniff leh Scurry te erawh chuan cheese thar an zawn an zawn kual hnuah cheese station en hmu chhuakin cheese tam tak chi hrang hrang awmnaah an lo enjoy leh daih dawn a ni. Anni erawhin nitin chu cheese station ruak chu beiseina nen awmze nei lovin an la rawn pan ve nitin tho a, an hun an khawh ral tam tial tial a ni. Haw pawhin chutia an dinhmun chhut kual chhut kual ai chuan cheese thar zawn ve mai a rawt a, hem erawhin a duh ve lo thung a ni. Tu emawin cheese kha an rawn dah kir leh tur a ni tih chu hema ngaihdan nghet tak a ni thung a ni. Chuan a tawi zawngin Haw chuan hma lam pansanin chu station C chu chhuahsan turin khawi khawiah nge an theh thang bo tawh pawh hriat loh an hman khat tawh em em an tlan pheikhawk te chu a han dap khawm ve leh ta a. He an pheikhawk an bang bo then hian an nuna change lo thleng tur atana an inbuatsaih lo zia a ti lang a ni. Sazu te pahnih erawh kha chuanin an pheikhawk an awrh mai a nih kha. Hem erawh chu a hlauthawng a, cheese dang zawn hmuh tur awm lo ta se, lo awm pawh ni ta se lo zawng hmu lo ta ila tih vel ngaihtuah khanin a hlauthawng a, a che chhuak ve duh lo a ni. Haw-na thianpa hem chu tian thu a hrilh ta a. A chang chuan maw hem, thil hi a inthlak danglam thin a, a hma ang a ni leh thei tawh ngai lo. Tuna kan chunga thil thleng mek pawh hi chutiang chu a nih hmel. Hringnun ken tel ve reng a nia lawm. Hringnun hian bung thar a kai zel a, keini pawh chutiang chu kan nih ve a ngai a ni, tiin. Mahse a thianpa Hema erawhin a bengkhawn duh chuang lo va. A kalsan dawn chuan a thianpain a lo chhiar ve atan bangah hetiang hian thu a hnutchhiah leh ta bawk a, If you do not change, you will become extinct. I insiam rem ve zel loh chuan i boral phah dawn, tih hi. Hema chuan, Tunge ka cheese la bo tih zawhna a neih laiin Hoa erawh chuan, Tinge cheese um zui tura ka thawh ve thuai mai loh? tih zawhna a inpe thung a ni. Tichuan a che chhuak a, a han thlir let khan a comfort zone, cheese station C kha nuam a lo ti hman hle a ni tih te pawh a hre chhuak a, thlak pawh a la thlahlel khawp mai. A hma hun zin kawnga chet chhuah pawh chu a hlau ve tho a ni. Ni thei leh thleng thei zawng zawng te a han ngaihtuah khan a hlau thawng a. A ngaihtuahna thil awm chu bangah chuan heti hian a ziak chhuak leh ta a ni. He thu hi, What would you do if you were not afraid? Hlauhna hi nei lo ta la eng nge i tih ang? Mahse hlauhna thenkhat kan neih hi chu a tha tih te pawh chu hre chhuak ve leh tho a. Dai ngai loh, hriat ngai loh ram chu hlau chung chungin a tawn lui ve ni chu. Amarawh chu Cheese Station C ah khanin cheese tlachham khan rei tak an lo awm tawh a. Kha khanin a ti chak lo va, a lo chau hman hle tih te pawh a hre chhuak a. Tuna chinah chuan kan nunah danglamna a rawn thlenin rei tak nghak lovin ka che chhuak ve vat tawh thin ang. Mahse tih loh tawp ai chuan tlai pawh chu a tha tho e tiin better late than never tih kha a rilruah a vawng khiau a. A chauh deuh chang pawhin Sniff leh Scurry te pawn an ti thei a, engvangin nge ka tih theih loh bik ang tih ngaihdan kha a vawng tlat a ni. A chunga thil thleng kha a tuartu ni mawl tawp lo va, mawhphurhna a chunga tla hlenna kawng a pan tih a inhre bawk a. Tin, an ngaihtuah let neuh neuh hian kha an cheese bo ta daih pawh kha zankhalh thil thua bo thut a ni lem lo va. Ni tinin tlem te tein an tlan ral zawk a ni tih te pawh kha a hmu thiam ve leh ta hnuhnawh a. Sazu pahnihte kha chuanin cheese kha an lo tli thlai reng thin a, a zawh pawhin a thawng ve teh vak lo a nih kha. A mihring zawkin a nachang an lo hre tlat lo. Chuvang chuan hma hunah reng reng inral ring taka awmin ka thli thlaiin change dawnsawn ka inring reng tawh ang a ti a ni. Hahchawl tura thut muan pah chuan bangah a thil zir thar te pawh chu ti hian a ziak leh ta a. Smell the cheese often, so you know when it is getting old. I cheese chu a hlui tawh leh tawh loh thli thlaiin hnim fo rawh tih hi. Hun eng emaw chen chu a tlan ta. Cheese lah chu a la zawng hmu thei reng reng bawk si lo. Rei a ti a, a chau bawk si, a beidawng rum rum a. A thianpa Hema bulah Station C ah khanin let leh te pawh a duh rum rum hial tawh a ni. Mahse, a ngaihtuahna fim zawkah chuan Station C a awm reng chung chuan khawia cheese thar mah an neih belh dawn lo tih kha a hre chiang em em a. Chu chu a hriat nawn fo atan leh a thianpa pawhin rilru thlaka a rawn kal ve takin a rawn chhiar ve atan bangah chuan Movement in a new direction helps you find new cheese Kawng thar lam pana ke kan penna hian cheese thar zawng hmu turin min pui thin tih chu a ziak leh ta a. Tom im reng hem atan khan chuanin cheese thar hmuh kha a beisei awm lo a ni. Haw chu a kal zel a, hlau chung chung leh engin nge lo hmuak dawn tih pawh hre lo chungin, hlau chunga a chet chhuah luih ve zelna chuan mak tak maiin amahah chuan a zin kawng nuam tihna a rawn tuh tan telh telh ta a ni. A hlauhna a hneh telh telh a, a thlarau nun kha a than phah thung a. Cheese thar pawh a la zawn hmuh hma hauh khan a kalkawng kha a hlimpui ta phian a ni. A hlauhna te a hnehna chuan mi zalena a siam a, bangah chuan ti hian a ziak leh ta a, When you stop being afraid, you feel good. Hlauhna i hneh chuan i hlim phah ang tihna ang deuh a ni mai ang chu. A kal pah te chuan a rilru leh mitthlain cheese thar a hmuh chhuah hun tur te, tui a tih tur zia vel te a suang tawh thin a. A hma hun duhthusam Zel din chip chiar a hmuh chian poh leh a tak tak a chantir theih a ni tih a rinna kha amahah a intuh nghet sauh sauh a. Tihian a ziah leh phah ta a, Imagining yourself enjoying your new cheese leads you to it. Cheese thar i hlimpui dan tur vel i suang tawh thinna chuan i tum ram a hruai thleng ang che, tih hi. Haw chuan a chan tak te aiin a la hlawkpui tur thil te a ngaihtuah tlat a. Change hian thil tha lo zawkah ni lovin thil thar tha zawk channa hmanrua a ni tih te pawh a zir chhuak neuh neuh a. Cheese station hmun pakhat hi a va thleng ve ta hlawl mai ni. Phur takin a lut a, mahse a vanduai a siamin mi in an lo thlen khalh chu niin Cheese bang nawi bak, tlem a zawng bak hi a va chang lo a ni. Lo che chhuak hma se chu, chu hmuna cheese chu an lo ei khalh lovang tih a hre chiang hle. A cheese hmuh chhun chhun te chu la in a keng a, a thianpa Hema khan a rilru te lo thlakin min zawm ve duh tawh takin tiin an awmna hluiah chuan a let leh a. A let lehna kawngah chuan bangah te hian a ziak leh ta a. The quicker you let go of old cheese. The sooner you find new cheese. I cheese neih hlui zawk i kalsan a, i thlah hma pauh leh a thar zawk i zawng chhuak hma ting a ni mai, tiin. Cheese station C pawh chu a thleng ve leh ta a. A thianpa Hema pawh chu ngai te tein a lo la awm reng a. A cheese thar te pawh chu pek ve a han tum chuan Hema erawh chuan lo hnarin, Hetiang cheese thar tih vel ka ngaina lo. Ka ei thin ang lo kha chu ka duh ve lo. Ka cheese kha ka neih kir leh hma chu chet sawn ka tum bo lo, a lo ti deuh bawr mai nih chu. Haw chuan hem chu khawngaih sa teh mah sela, a tan tihsak thei a nei lo. A rilru a thlak ve duh si lo va. Hmatiang a sawn san leh ta a. Haw a hian a thianpa hmuh ve loh a hmuh chian em em chu, It is safer to search in the maze than remain in a cheeseless situation. Cheese awm lohna hmuna lo nghah veng veng ai chuanin cheese zawng tura thawh chhuah mai kha a him zawk a ni tih hi ni. Tunah chuan hmana a lo rin dan ang em emin a thil hlauh te pawh a lo hlauhawm hran lo tih te pawh a hre thar zel a. A tun hma rilru put hmangah chuan an cheese dinhmun kha danglam thei lo tur leh danglamna kan nuna lo thleng hi a tha loah an ruat thin a ni. Mahse tuna a rin danah thung chuan thil inthlak danglam, change, hi kan nuna thleng reng tura duan zawk a ni a, kan duh emaw kan duh lo emaw. Change hi kan nuna kan beisei viau loh pawhin chan loh khanah min rawn thawng ting mai dawn a ni. A rilru put hmang te a lo danglam hle tawh tih hriat reng nan khanin bangah ti hian a ziak leh ta a. Old beliefs do not lead you to new cheese. Kan rin dan, ngaihdan hlui ten cheese thar min panpui thei lo emaw min neih tir thei lo tihna a ni awm e. Chu a rilru suk thlek lo inthlak chuan a nungchang, behaviour, te leh a thil tih te, a habit te a tha zawngin a thlak sak a. Eng ber hi nge kan rinna nghah nan kan thlan tih hi pawimawh hmasa chu lo ni ta ni. Che chhuak tura nawrtu chu a rinna a nih kha. Chu chu bangah a ziak leh ta a, When you see that you can find and enjoy new cheese, you change course. Cheese i la zawng hmu ang a, i la hlumpui viau dawn a ni tih i hmuh thiam chuanin i pan lam kawng i thlak ve mai ang tih kha a ziak leh ta kulh a nih chu. Hoa chuan a hma a a lo ngaihtuah tawh ang bawk khanin bul lo tan hma se chu a thlen thui tawh tur zia te leh an cheese bo tirh a an chunga thil thleng pawm thiam duh lo kual vela inngaihtuah buai kual vel a hun lo khawh ral lo khan cheese chu lo zawng vat ta se chu tunah hian cheese thar chu a hmuh chhuah daih tawh te pawh a ring hial a ni. Chutih rualin a kal pah a bang a, a thil zir chhuah te a bul atanga a lo ziak phei zel kha a lawm hnuhnawh khawp mai a. A chhan pawh a thianpa Hema khan Cheese Station si kha rawn chhuahsan a rilruk ve mial takin kawng a rawn bo loh nana a ziah sak te pawh a ni tel pah a ni. Chuan a rilrua awm reng pakhat a ziah belh ve leh a. Noticing small changes early helps you to adapt to the bigger changes that are to come. Thil inthlak danglam hret hret te tham te te pawh kan lo hmuh lawk hma theihna hianin hma huna thil inthlak danglam lian zawk lo thleng tur atan insiam rem turin min pui a lo ni, tiin cheese them tlem te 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 pawh kha a chhar phei zauh zauh tawh a. Tunah chuan Hoa hian a nunhlui te chu thlahin tun hun present ngeiah a cheng a, Maze pawh chu a hma ngawt ai chuanin a kawng te pawh a lo belin a speed te pawh a lo sang tawh a ni, a lo kal chak tawh a nih chu. A zin kawng te pawh chu rei viau tura a ruat ang aiin a lo zo fel dawn hnai chu ni ta mai a. Pindan kalpawhna inchhung dung pakhat a pan phei lai chuan a kilah cheese thar a zawn ngei mai awmna cheese station en chu a va thleng chhuak ve ta hlawl mai ni. A han lut chu cheese chi hrang hrang tam em em mai. Eng chi chi nge pawh a hriat kim sen loh khawp chu a lo intiang er ur mai a. A mang ram emaw ni le? tia a ngaihtuah rum rum laiin a thian hlui sazu pahnih Sniff leh Scurry te kha an lo awm ve kur tih a va hmuh chuan a tak ram ngei a ni tih a hre chiang ta a. An dul kawh luah dan atang chuan hun eng emaw chen chu an lo tlan tawh bik tih te pawh a hre chiang em em a ni. Haw pawh chuan a va zawm ve a. A tlan pheikhawk chu bang tha daih tawh lovin a hrui chu suih zawmin a nghawngah chuan a bat ve a. Sniff leh Scurry chuan chhuang takin an lu an lo bu zauh a. A cheese duh berin a inhnawh puar ve ta ni. A han ngaihtuah chiang a, cheese thar a hmuh chhuah meuh chuan tun hma a thlah a lo phal loh ve em em an cheese hlui ngaih a bang ta. A nih eng ber khan nge min thlak danglam le? Eng nge ka bul tanna tia a han inngaihtuah let chuan a tira a thil tih at thlak tak pawm a, mahni thil tih at thlak nuih sawh ngam a, a kalsan ngamna kha ni ta berin a hria a. Kan tih dan a dik lo a ni tia kalsan ngam hi bul tanna dik chu a ni. Engtik lai pawhin cheese thar hi khawimaw laiah a awm reng. A hun laiin kan hria emaw, kan hre lo emaw. Kan hlauhna hneha kan zin kawng kan tleipui hun hunah chu cheese thar chu lawmman atan kan dawn ngei tur a ni tih chiang takin a zir chhuak bawk a ni. A hun laiin hrehawm ti viau mah se change hi malsawmna a ni a, thil tha zawk a nuna a lo luh nan tih te pawh a hre chhuak uar uar a. Tin, a thianpa Hema pawh kha a ngaihtuah reng a, va ni tih chiang takin a zir chhuak bawk a ni. A hun laiin hrehawm ti viau mah se change hi malsawmna a ni a, thil tha zawk a nuna a lo luh nan tih te pawh a hre chhuak uar uar a. Tin, a thianpa Hema pawh kha a ngaihtuah reng a, va let leh a va hruai chhuah mai te pawh a rilruk laiin a hma pawhin a lo tum tawh a, a hlawhchham tih a hre chhuak leh a. Hema hi tuman an pui thei dawn lo, amah ngei a thawh chhuah a a chet chhuah ve loh chuan. Haw pawhin a thil zir chhuah tak cheese thli thlai fo tur tih chu kalpuiin cheese station en chhunga an cheese te chu a en dik fo thin a nitinin. Nikhat chutia a en dik lai tak chuan maze pawn lamah hian thawm eng emaw hi a hria a ni. Hema chu a rawn thleng ta em maw ni dawn le? A rilru a thlak ve ta nge nge emaw ni le ti rilru chungin Hoa chuan beiseina nen Hema tan chuan tawngtaina tawi te a lo neihsak fo thin tawh angin a neihsak leh ta a. Hetiangin Hem chuan engtikah emaw cheese chu rawn chet chhuahpui a rawn chen ve turin Move with the cheese and enjoy it a ti a ni. Hetah hian a thawnthu chu a tawp ta a, tichuanin video dangah a hrilhfiahna tawi te te hriatthiam dan danin ka rawn ti chhuak leng a. Tun tum hriat zauna hunah chuanin lei tawt hi sap tawng chuan lisp a nia, L-I-S-P an ti a, Hindi thung chuanin Tutlana an ti a ni. Ta u ta la a na a, Tutlana a nih chu. Lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.